Min hmu them aw Bawihtei nen umm Bawihtei nen kan lo lang dawn a e min hmu thei vak lo maithei mahse hei a high chair ah te kan thut tir thin a tiro nuam a ti niang a nghet tha khawp mai aw a ring a la tum thei si lo a mahse a strap avang hianin tihian a thu ngil ve maw chuanin ih. Ah camera englo hi a wide lens lo avang hian min lo hrethiam mai ula keimah chu ka lo lang vak lo mai ang a eh amazon a ka thil chah lo thleng a chu chu ih bawihte hi ih chaw ei hun atana kan mamawh tur anga ka rin deuh hlek a nia chu chu lo unbox ka tum a in eh ah in en duh chi te anih takin ah thil chi hnih ka chah a maw ah chuan. Tata Bawihtê aw a la ei a la ei tak tak ah dawn rih lo a thlaruk nghah hi ka duh deuh a ih hetlai hianin tray dah tur a awm a nakin a ei tak tak hunah chuanin chuanin aii nuam a ti aniang hei a tlei loh deuh a dah nan tha dawn khawp mai chutnih. Pa hei i chaw eina tur nih hi vaihte i chaw eina tur nih hi pakhat chu umm stackable container hi ni ta ih food prep na tur a freeze thei a chuan microwave a dah thei a dishwasher a daih a dah theih bawk a thlaruk atangin an hmang tan thei an tia chuan hei hi ah eng nge in rin lawk nan ka tia ih leh amah hi zang reuh lutuk a maw eh khawiah han chhuah velah pawh. Keng awlsam dawn a a in clip on a ni eh a size hi hei a in ang lo a maw ih hei hi lian ber a a ml zat a inziak vek a e va tha ve pahnih zel a awm vang a nih hi hei hi heti hian. A vaiin paruk a awm tihna a ni chu tawk khawp mai ah hei hi nia pakhat chu nakinah chaw ei vel a kan siamna tur nia tiraw a lo ei vang te kan lo siam hnem deuh nih chuanin freezer ah te kan dang a heng ho hi chu silicone a siam a nia B P A free ah naute tana ih. Hima hetiang a pawp neuh neuh a maw hemi hi chu ih winning chaw ei tak tak hma a hman atan ka tih deuh a nia ih hei eng nge anmahni ka lo entir nan taste bud lo zuk stimulate nana ka tih deuh a nia ih hetah hi chuan thei vel maw entir nan strawberry te balhla te khatiang kha ih met hmet nem ila chuanin kan thun ang a ih tian a lo ei ve dawn a a size hi a inang lo bawk a a te leh a lian a awm a. An kum a zirin chuan a chhungah hian eng eng nge a awm a va tam hmel ve tiraw bawihte aw fian pawh chhawm a nih hi aw va tha ve aw they are so cute heti teh hian a rawn kal a maw umm e teh a clip a clip a awm a nih hi heti pawh hian fridge ah store theih dawn a nih hi siam lawk duh pawn hetian a awm a a chhungah. Clip a nghet lutuk chuan tian an tian an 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 fawp mai dawn a leh hetlai a handle a awm a hi a tha ka tihna chhan chu a a kut a hi la te a maw chuvang chuan hei hi a hmuam tawk vel lek ka ring a kan tih tir chin kha bawihte han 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 vuan chhin te bawihte a kut a te lutuk hi thil vawn na chang hi la hre vak lo a aw tikhan nakinah hetlai ah te hian fawp ve dik dik anga tiraw kan silfai hunah. Kha kha nia a rawng pawh hi chi chi thum a awm a hemi hi a tha ka tih ka tih na chhan chu a englo a hi hei a thi ah a actual a het a hi maw a size hi a inang loh avangin tunah hei hi chu la lian dawn lutuk a matan a te zawk a hi hemi hi tawp vek ka ring a aww i duh ami a rawng te hi a eng vet vet te hi lo lawm ami a kha. Kha le le aww tikhan lo vuan mai mai rawh aw chuan hei chu hawng tawh lo mai la inang vek a maw hei hei hi a rawn chhawm bawk a hemi hi chu aw a tla a tla bawk hemi chu eh hei toothbrush ang te hian nem vek a ih hemi ang ka tihfai na tur an lei tih vel ania tian umm. Toothbrush tak tak khan la hmang thei lo maw chuvang chuanin kutah hianin ih thuna chuan hei an ka vel nakin an cleaning hunah chuan ei tak tak hunah chuanin han han tihfai han hawl fai vel nan khanin a tha dawn a hemi hi rawn chhawm bawk a chuan ih silicon spoon nem nem deuh hi a rawn chhawm a hei hi a chhawm tih ka hre miah lo a sawi tawp chuan ka chah khanin ka lo en chiang lo deuh bawk nen ih. Lei ka lo tum deuh a nia a filling spoon hi ka la lei lo a mahse hei a ngai dawn rih lo nih hi a te lutuk a maw hei hi chu ih eng nge tuna a hman atan chuan a tawk vel lek ka ring a ka tawk a nem khawi maw hei amah hi ih eng nge a then chu thali atangin umm. Win theih ten awm a naupang hi an inang lo lutuk ta ih hei hi chu naupang a zir a nia an an ti tlangpui bawk ta keimah hi chuanin hei bawihte hi ih ih chaw tak takah hianin a la interested lo lutuk avang hian ania ka amah hi ka ka tih lui duh lohna chhan hei hetia a ka hi la vir lo lutuk a kai chu eng nge a kut hi chu la a ei ei tho ta mahse thil kan han ei vel hianin hei min chuhpui amaw khatiang ang kha a la ti lo lutuk amaw. Kha ka eng a la curious lo a ni chu chaw ah chuvang chuanin ih tlem a la nghah deuh kha pawi ka ti lo a hetia thil han barh dawn pawn hei ka an na chang hi la hre vak lo a ni chu i hre em ih anmahni ih solid food a umm an ready tawh hi chuanin hetia eih ei tur anga kan va tih hian an cut in an an ang an lo ang a hei an lo receptive lutuk an tih vang khanin khami kha kan en thla deuh rih a mahse. An an in an inthlak chak a ih ah kher a tlin nan kar kar hnih vel a la awm a maw so hopefully thei vel hian kan han tan ang a mite nuam i ti em i thutthleng kha umm a nem lutuk a hemi a a englo hi maw ah tian thu rei deuh hlek mahse. Umm a hreawm dawn lo a leh an lo nau awm nan pawn a then in an lo hmang a ni awm e he hemi hnungah hian lever a awm a hetia pawh hianin hei ti hianin reclining in an thu thei bawk a maw ih an lo hahchawlh deuh duh chuan kha maw lawk ute aw tikhan ah thu mu thei bawk a tiraw mahse thut mut hi ding thin a ti chho mai ang aw umm. Tikhan chuanin hemi englo ah hi a height te hi chi hrang hrangin adjust theih bawk a hei hi sang ber a nia keimahni dawhkan kan kil tir duh hunah chuanin kan dah hniam ang a eh tikhanin ih eh kan dawhkan hi keimahni rual an lo kil thei dawn emaw ka sil thianghlim a balhla hi kan thun chhin ang e aww. Balhla kha kan thun chhin ang a tiraw balhla kha kan thun chhin ang a tar te hi aw tlem te hi kan ti chhin ang aw bawihte a a a i first weaning na tur nia maw hetia nem pher hian khaw tlemin tlemin a rawn chhuak ve a maw khaw khaw lo fawp ve mai mai se a na engtham mah. Eitir na tur ni chuang lo a chaw a an lo play ve mai mai na tur a nia. Kha leuh i teh an hmam chhin teh aww tui ti em tui ti chiah lo mi umm tlem chu fawp chhuak ve in ka hria kha leuh i teh umm. Nana aw vawi vawi khat an an ei na hi chuanin hei hnute hlir an an hnek avang khan a mak ve dawn a taste a kha chuvang chuan chaw han tan nghal hawng hawng ai chuanin hetia taste ti hrang hrang lo tih lawk khan maw an ka lo tih ver lawk khanin a than tia kan han ti vel thin a ni kha le bete umm tui ti chiah lo mi rih in a. A hmel hi mak ka ti deuh hlek a okay aw duh tawk ang aw duh tawk ang aw umm khale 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 a a liah aw a tui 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 umm ti la ti la umm ka chip tlat tawh a duh tlat lo ti lui lo mai ang ti lui lo mai ang.